kan kumalo tam tuala kan hriat na po pung chho ve zela chutiang zelin Pawisa pawimawh na le hlutna te po zirti hran pa ngai lovin kan man chho ve zel boka Pawisa in hlimna tak alei Theihloh tih hi dik viau Mahse hadam na le thiltihtheihna tam tak min pe nge ani ti chu zep thei rual ani lovang Pawisa nei hrim le Pawisa nga hrim hi atik lo na om hran pa lo achan chu Pawisa in thil tha tam tak kan ti theia kan ni tin mamo le chul min pusuk theia chu mai ba kha kan dam lo ni khua kan in enkol na tur thlenga min pui tu tangkai tak ani diklo ta jok chu thil dang zong aya Pawisa thupuya nei hi ani mi then khat chuan Pawisa nga chu hlimna hlir ni turanga in le engkim le thei turein nga in Pawisa umin an tlana awm le moi adik le diklo po thulavin Pawisa umin an tlana a topa an ton chu Pawisa hian thil tam tak le Theihloh alo nei ani ti hi ani ole tun tuma chuan Pawisa ina le Theihloh thil som te ti kan soi don ani mangai na Pawisa chuan heng du omnate it omnate le thiltihtheihna tam tak a lei theia Mahse mangai na ero a lei thei tlat lo Pawisa le mangai na te hi anin haltai mo ti mei turin Pawisa nga deuh le hausa deuh te phei chuan mangai na dik tak mangai tu dik tak zon mu an har sat pha fo thi ni te in hriat mi tu emo kha mangai tu che in itilui thei ngot lo sum tam tak ka peng chenga min mangai ro o ti chi pon hi hek lo mi na mangai tak che ani chuan i Pawisa nga awang ni lovin i mi zia awang te i thin nung le iril ruput mangkha adu zong ani awang zo ani ti lo hriala i sum nei mangin mangai na leilo tum ngai song che hun Pawisa mangin sanamoi tak te kan lein kan bun fer fura kan in banga te kan ta ṭhin bawk ani tiru Mahse tu man hunero kan lei thei si lo khovelam yo saber po in hun hi a lei thei bik lo khovela sum zong bel khom po hian engtika ma hun hi a le chong in a kal tir thei lowa tun ai rangin malama po a tol tir thei hek lo chu wangin kan hun man me khi kan man tangkai le kan ngai hlut thia ma pawimawh hle thudik Pawisa hangin miril ru ne theinan thil emo iti thei ani mai thei Mahse thudik aya mi ne thei le mi thunun thei awmlo Pawisa hangin thudik chu nek chep le rabe in om fawa Mahse nuai re thei ero ani lo mi then khatin sum tam tak sein thiam chan nan mian tham thina mi ngai dan thoi sual nan thudik thupran in zirchian te an han tlang zara Mahse atopa chuan thudik na chu ading changzo ka atang le nge thi chungril muanna min Pawisa anga awang ngotin anun chungril muan pha ngot lova a Pawisa tam taka ngai tu awangin a ha nam pha ngot hek lo chungril muanna tak nei tur chuan ril risel le dik nei Pawimawh hle Pawisa nga ringotin thlamuan le ha dam na min pek lo zia chu chung ko tam tak nuna kan mu to hlom ome Pawisa awanga in thik na ana sat thei zia te rawin chu awanga chung ko ke nar ta te Pawisa man sual awanga rui hlo boy tang ta te le nang tam tak kan hre theu ome Pawisa nga ringota ain kol dan thiam le si lo chuan lungai na min thlen tu ani lo thei zok ani a Pawimawh ber zok chu Pawisa nga em po ni lo mai ila ril risel kan nei phot chuan engmah lungoi na kan nei thei zel zok don alo ni risel na Pawisa mangin taksain enkol dam thoi le tul dang
kan nun na pot sei thei a lei thei ti hi a ding viau lain kan pian pui hru sel na ero voi kha tatlak niam to chuan lei mei thei ani to no in en kon la tha in un rei tak chung chu kan nun na pot sei thei ani ti po hi a dik vek lo ani ti chu kan milar tam tak sum le pa ya boina nei lo khove lain en kon thaber ber nei thei te nun na tang po hian a chiang le ome khovel thiam nei na ti dam Theihloh le a chan Theihloh dat nai vei to chuan engang poin poisa nga mala chunglam thiltihtheihna che ani ngot lo chuan be se ya sang vak Theihloh ani chu wangin kan thei lai hian kan hrial na ngai poimo ila kan hrial na ti che thei thil laka in thiar fili thawang nung chang mi chim om le mi poisak nei lo mi mai za pa nei lo hi chu mun tina nom lo san le lo tlem po ani chi alo poisa I hai lu tama wang ngot khan inung chang amoi pha kher lowa midang I chei bol dan khan inung chang than le that lo ril zok ani poisa nei lem lo nung chang nei moi tak aom thayang bok hian poisa nga deuh thing rutlat polai lo le mol zet po aom thei bok ani ti hriala isum nga kha lo chuangin lo cha po pui mai bik song che chung kwa poisa in chung kwa lei thei ngot lo chung kwa in po na te in rem na te in du sak ton na te hi mangai na atang lo chuan anei thei ngot lo ani chung ko ta na pawimawh ber chu mangai na hi ani poisa ni lovin poisa chuan chung ko har sa na tam tak a pusuk nge lom poisa tel lovin chung ko din thei bik lo Mahse in chiat thiam a hun po ai mo hun in pek a tul chang po a poisa tho I chelek chuan chung ko boi pha fawang chu wangin chung ko chu poisa ringot ni lovin mangai na nen ilo en kol zok thin don ania thian dik tak poisa inga awang hrim hrim anang ma koma I thurual pui theile I thun huai I da thei mi tam tak an om nge yang chung ho chu thian dik tak tenen ngai pol chi an ni lo I poisa zo hun huna an kiam san le mayang che thian dik tak te chu thianin mangai tak te an nia that nia chau ni lo chiat ber nia pon anin phat san ngai lowa poisa nga le nga lawin om zia nei lem lo chu thian tha te chu poisa manga I thian ni ta an ni lawa hun rei tak chung asura sa po thulawa in lawin pui ton na te man lo chung chunga thil in lawin ti sak ton na te awang zoka thian dik tak ni ta in lo nia poisa mai me le thei an ni lo chu wangin voi nia I thian tha te lut zia hi I lo hritar le don nia za awmna he thil hi mi tam takina kan thria thal zinga langsar per pol ani ome mi tu ema chu lo ho sakin khotlang za lo kai ṭhin ti hi he thili dik mel de walang dik zik tluan si lo ani eng ang point poisa nga in ho sa ther thur mala midang I za pa lawa midang palzu ching mi ni chung chu mi za I kai thei tak tak lovang chu wangin I poisa nga na ringot khan mi za oma siam lo chea I thil ti zokin ani ti hi lo reng thin don ania finna eng anga mi ho sa ton to fa pa ni in khovel eng ron humala I thuak le I ril ru senga le kha le thil nang I zir lo chuan finna le thiamna I nei thei ngot bik lo Ringtu le thil hre tur chuan mani in kan ziranga ya kan tha le tui kan sen ve nge anga ya ni finna hi thomlo le ya le ngot thei thil ani lo he ko vela kanom chung chu poisa ya pawimawh reng dona chu vaina tho chu po kan ti tur ma saber te jinga mi ani a pawimawh zo chu poisa in thil zong zong le Theihloh ni ti kan hria ta ringru kan vong tla thi ani chu ti ni lawa engkema poisa ma chuan tu pui bera nei tu kan ni chuan tu ma ngai hlut le ngai san kan lo lovanga tu ma hria chi lovin kan nun chungril alim thei tak tak don lawani